kumsom ni parukmi Alex Tikalmeni chu mi chashia thiam har sa takle serious tak mai ani a amit la tu berpo biti page lam taksa moina le taksa a thilmoi tak zia body art ni in non boro tak nei ani a mase chu chuan thil hlom zo ka shroilu tatlat mai le Canada apiang Alex Tikalmeni hi Georgia chevela nu cham chomna a nuwa Bartele Leslie Tikalmeni ten fa atanan la a heti la hian anu Leslie hian part-time thil zorna dora na thokin apasal Barte Heroin Technology Company Snapsense Vice President na thokthonga hengba ka hian Barte hian poker hinuamati in World Series of Poker Circuit 2008 a Tunica a anmanna po dollar noili ai tam a hlo nge ya chon high school kal chung hian Alex hian sport sang te ti thinin thuze thiam tak ani boka amai ro chu kumsom pali ania anuna marijuana alolu atang le kumsom paruk ania heroin asiata ka tang khan anun chu alodang lam chan tatlat mai amai ro chu chunga thil ti thin te chu achung te nan sia chuan anu le pa te chuan menia high boarding school an da ta a chu school a chuan an kum khat fi choi po dollar singa sang ni lai ni ma se chu school chat ve na chu mi chom thado lo ho an sem that na mun ani wang ani a chuta chuan khong taka school chu kalpui ni in an zir lai te chu an mania ding thei tur le discipline thatak noya zirtir an ni a chu thil be se chuan anu le pa te chuan boarding school a chuan an da ve ani ber ma se achung te do anga thil thleng talavin Alex chuan school chu kumsang ni pathuma khan chwasan le in chumi hnu kum ni na public high school atangin a graduate ta ani social media atanga alandan chuan Alex hian journalism Georgia University azira mase semester ni thlengchi azirin achol san ta thung hemi hnu kumsang ni som khan San Francisco in sonin a heroin ti te po chu alati ta zela kumsang ni som pakhata YouTube channel siamin aminga AK Kennedy ti voin nika tutorial anga in cheidan le makeup tutorial ti ve a hlotlin be abeseya mase vandoi thlak takin Alexi YouTube channel chu adu anga hlotling talavin thil dang ti tur azon angai le tatlat mai social media a ain da dan chuan BDSM lama model ani thole chutiang lama ain man tho asoya asoizel danin abel patinen poklapa kalin suya in phuar ai kolarte anin ortir thin tho asoi boka tin asoi le danin thil thim lam le thalo lam hi kangai na be shim shima kanu le pati po in kum thum mi kani atangin horror movie te hi kangai na to thu an soi atibok ti chuan kumsang ni som pakhat kumtir lampanga khan kumsom nga pahnia upa dinrio pelenin intongin anin data a he amiton di na hi entrepreneur ni in night club te po ani nola chutianga anin zui deu tak nu chuan Alex chu dina in changkang tak Milton Georgia oma kumsang ni som pathum khan in swan lut ve in nelam te po an sei do na amai ro chu wan doi thlak takin dina chu anu loka chuan cardiac arrest awangin aboral ta thut maya hemi hnu kumsang ni som pathum top lama phei chuan Alex chuan a heroin ti te chu tina setel telin heroin addict ani ta dera heti la hian modeling lama te kalin poisa tlema zong de chu thok chok ve ma se ani tin mamo ba ka adam doi roina tur tin en chuan atok lo hle thung chu ban chuan thil hui to tak choi thelo te siamin internet lama kan hmu fo thin sugar dating hi ani a chuta chuan mi pa upalam house tak tak le me chia la no pang tak tak chu thlir bing bikin Alex chuan internet site seekingarrangement.com chu asiam ta a heta hian sugar daddy le sugar baby how te chu in biak ter thinin andu ang in pek tun be ve theina turani a hengba ka hian chu site founder Brendan 18 a soidan chuan manga ina chu mi re the ho siam chok mai mai lom love is a concept invented by a poor people tia a soiba ka HLN network a Dr. Jiwasoa kumsak ni som pali khan in lanin an zo na te achang boka tin he dating website atang hian Alex chuan client mi hausa zakni chuang ani thosoin chung mi hausa te chuan an du zong an nei theinan poisa tam tak an pe thina chu thil chu a poisa hmona pui ber ani chhota ani ye chuan chung zinga a client pakhat chu Google executive nopui nei to fa panga lai nei to ni en a hming chu forest heisa ani a ani hi Dearborn Michigan atangin anupui le afati panga nen ran insonin Santa Cruz California
in dollar million thum zeta chuan an oma heti lai hian na thatak nein Silicon Valley Technical hnuaia a thawbaka Apple, Google le Sun Microsystem te a thoka hengbaka hian forest a hian na a thawlo lai chuan aya cha len chhuavel chu nuamati in aya chminga chuan escape ati boka chutiang chuan kumsom pasari zet nei to in anu pui le afatinin mi te hmuwa chuan nu pahlim tak le chung konuam tak anga anlan baka forest support chu pasal thatak le pathatak angmai na langa tin alan dan chuan forest a chuan thil engki manei ani mai hausakna zaumna chungkwa le na thatak achang vek emoti mai turani a mase chung zong phena chuan forest a chuan anuna kimlo lai a omin a shetatlat mai chu thil kimlo zong tur chuan he seeking arrangement site a hian lotin alexinen hian anin tongta aloni a hnoloka phe chuan forest a chu alexi du omna le ate tu te chuan thlem thluta hialin hei hi annun dan in anglo lutuk wang te po ani mana ti chuan forest a chuan alexi chu alonga in hmu puya som halin choi chho puya a som baka poisa dollar sang thum apilok boka chu lo renga alexi ne na hetia anin hmu ma kar te po hian forest a chuan alonga mi chidang dang ompuin mithadon jakse ti in acha thlafo boka alo harle hnuwa a that thu a soimai thin amai ro chu chung thil thleng te chuan alexi ne na Thanksgiving 2013 mania anin hmu tumna chu a thul tir pha chawng lawa anin biak rem chan dana chuan forest an zu a thawanga alexin jaks aloking bokang ti chu ani a ti chuan anin hmu ni tur alo thlen chuan zu te inin anin komba ka anin ti hlim boka mase forest an akota shiao a bitlot amai mi ching chu khovel eng hmule to lo tura a chin len na tur ani ti ain shetalo ani chuti lai chuan anupuin a pasal alo la holo ani ti a sha chuan along captain chu bia in ani chuan forest an na nei to lo alonga om chu a hmunga la chu vele 911 na kolta a nu chui tu lam detective chuan a injection na hnu le zu in na no hmu in dax le a injection na shiao te chu an hmuta boka heta zona omta chu tunge forest an longa a ompui chu ni ta ang ti chu ani a heti mek lain Santa Cruz Medical Examiner te chuan arwang an exam na a thi chan chu heroin overdose ani ti an hmuchak ta boka amai ro chu detective te chuan chu thil chu ti palwange do wang renga ti ani ti chu an la theri lo thung amai ro chu an chui zel na a detective te chuan forest along chu an sem thapna alari vak lo thule surveillance camera a on thu an shata hlau maya chu vele long captain chu an zot ngala nima sila ani chuan forest athi ne khan an surveillance camera te chu an thatlo thu asoile tlat mai ma se forest a phone an indikna a sugar daddy dating site a account ani thu an hmuchak ta a chuta ami biak te an en chuan alexine na anin biak na forest athi ma zana in motora anin biak na te chu an hmuta boka chu thila wang chuan electrical man chu ngai pen chan ngalin ama zon chu an tum le ta a chuti lai vek chuan long captain in longa camera te kha a chalo ti ma se detective te chuan camera lam technology company te be popin an en chian tir ta boka chuta chuan forest thi zana khan an surveillance camera te chu a thareng ani ti an sha chuan mak an ti hle a tin khamitlaya thil thleng te po kha an remote server a chuan alo la om reng ani ti an hmuchak ta bok ani ti chuan detective te chuan surveillance camera in a record video te la turin thlathum chung code phalna an ngak ta a heti la hian detective te chuan long captain in surveillance camera te chu a chhia ati awang khan kar tam tak chung an case chui chu ti boy ma se captain chu thu boy an sem sak ta chuang lawa amai ro chu authority te chuan minute survey video chu enin alexi chu chiang takin an she thei da hlau mai heta detective in asoidan chuan chu video chuan alexin heroin ama a injection nuwa forest support chu injection veti an hmu thu a soya asoi zel danin damloi awanga na tora ni khoshilawa a om nuwa 911 call lavin alexi chuan an hnu ma vel chu atifaya chumi nuwa jaxle shell vel te chu lain akal sandai ti an hmu thu a soibok hengba ka hian hetia detective ten an chui zel lai hian alexi chuan social media lama zona om thei tak thu a posta a juni somni pariat kumsa ni som palia a post dan chuan midang te ne na atwal tha dan le tol tha na chungchang soi ho te chu nuam ati thu te aziaka he mai ba ka min lo chas la ula thil positive taka thlir thin te hi an nin oma
han hoi vel ula NTU nun hi a ha thlak chuan kan thi mai ni ti in a ziak bok ti chuan thlatam tak an chui hnuah detective terin dan chuan Alex chuan Forest Hesa Google executive ni lai mek chu heroin dose pa ngai ayatama Jacksonin athilai hmu nam ti taka a en thu an seita a chuti lai mekin Santa Cruz mi puiti hria dan chuan nom chen na long changkang tak a hming po escape nei tu chu a longa drugs overdose awanga November a thi thu kha ani maya ma se tu na chuan a story tak tak chu alo lang chhuak don ta ani police chuan kumsom nga pahnia upa Forest Hesa apli senior director ni na lo chel to thi dana alonga surveillance camera in alak chu an in thu soin chuta chuan Forest chu kumsom ni paruka upa Alex Tickelman ni drugs war tu hian prostitute man tau taka a Jackson thu a seita a he mai baka police hian Forest chu a thi hmaluk thleng khan Google na a tho thu a seibok heta police in a seidan chuan Alex Tickelman hian Forest a damdoi ruya a boyvel lai le ni khoshilawa a omlai khan engtin ma boy som lawa en top thole 911 po a call lo thu a soya tin Tickelman kutzia fingerprint chu an oin glass a an hmu thu a seibok ti chuan Tickelman man thena arrest warrant police hawin an nei nu chuan man an tumta a masi Tickelman chu Santa Cruz a om tola awangin police ho chuan an song na sa hle a amai ro chu police ho chuan website a Alex Klein anga omin in hmuna tura an tia chuan Alex chu an lo man ta hlawa heta hian second degree murder case an ortir baka evidence ti chingpen le ri thei thil kola te case an sem sakta a hemi hnu hian Alex chu Santa Cruz County jail da ngal ni in a hnu ning a hnuwa a thu boi chu an ngai to ta a chuta chuan prosecutor chuan case pariata charge in chungte chu tual thana te inzor na te fin fiana ti chingpen te le thil dang tam tak dam doi roi thei thil kol le zor lama te ani a ti chuan July ni som parukum sa ni som palia anin remna angin Alex chuan attorney Lady Bigama nei beta in case three ani la hian Bigama chuan zona asiama chuta chuan Forest akhan Alex chu hlo tam tak apisia engwangin nge Alex chuan athangot duang ti na zota hengba ka hian a sezel danin he case hi Mr Forest he sa du thu rengin mi pahni te hian ru hlo le ti sa chakna an hman du na ania he wang hian he thila hian Mr Hesa tina tumna le tha tumna pakhat ma ate lo thu asaya tin Alex Tickelman in apoi sammo na ber chu engwanga thatmut nge ani ang ti in Alex Tickelman ni an pona chu a oi om lo thu le affair lo hle thu te a soiba ka Alex Tickelman ni chu mi che khongai thlak tak ani ti in a soibok ani heti lai me khian Alex po chon a tha ani lo thu soin dollar million 1.5 choya a jal thlenma a belani thei thu soya amai ro chu me ni som pakwa kum sa ni som panga a an hearing na Alex chuan tol tha tum le mani inzor ba ka roi hlo kol chungchanga an pona chu pomin kumruk chung tang turati anita a ma se he hi tiniam le in atan hun chung cho Santa Cruz County jela tang zawin Mars ni somni pakwa kum sa ni som pasari khan jela tangina chhuakta a ma se ala zalen ngal mai lo thong chumini vek chuan Santa Cruz ri vakalin immigration le custom lam how to depo an local boka chuta changa ni kwa Alex chu US citizen ani na an hli saknuwa citizenship ani na thau Canada a an thon hota a ti chuan June ni somni pani kum sa ni som pariata Alex chu reporter Emily Sin KSBW TV thoklain a khe sungchanga interview ani puya heta interview na an ngai thak hian US authority te chuan ati ani ringta in puantir dan kongzon chu tha in an cheta a ti chuan a interview ni atanga ni thumli ka hian an rin hlele chu ataka thlendik tirin Fulton District Attorney Office te chuan thumak tak mai an ti chhawkta ani heta hian kumsang ni sompalia Alex Tickelman ni tol thana awanga an man khan California detective te chuan abel pahlui din riopil vanwai thlak taka athi na kha an hmu chhuak ta veka an chhuizil danin riopili kha athi khan ataksa heroin nu ma an hmu thole cardiac arrest ani chanpo kha chuwang chu ani ti an chhuak ta tlat maya hengba ka hian drugs overdose awanga thina danga Alex Tickelman ni chu ai nam hnoi ti thunei tu ten an shat le hnu chuan Milan Georgia law enforcement te chu bi popin case chu an dinung thale a
heta hian rio pili a thina po chu an chui thali ta ani ti chuan chu ni somni panga kumsang ni som pariata Georgia District Attorney te chuan thu chho siamin Alex Tickelmeni case chu jury te hne na ngai to thatle tura ti ani a chuba ka abial pahlui rio pili thina chan kha damdoi wang ani boka wangin a case po chu an chui vele ta a he abial pahlui kumsomnga pathuma upa din rio pili hi Atlantic Club Masquerade ni to ni in rock band pakhat Impulses ne ka anli singer ani nge a tin rio pili hi monkey man ti tin an ko thin boka a chan chu ramsa chi sang a huan ekar somni pakhat a zawa khoya ada wangani a ti chuan kumsang ni som pathum khan Alex Tickelmeni nen hian intongin kumhni le a chan belai anin zuya in nei lamti pu an soi ani ome amai ro chu September ni ro kumsang ni som pathuma khan Alex chuan police callin rio pilian kot a thlak tho a reporta ma se police an ba thlen hnu a rio pili chuan Alex chu klapa a rui tho le omdan moi lo taka om thode ba ka kol phela club se changa a zon thlak thote lo sain du tok tura ati po adu lo thole ati lui ane chuan ko thlak tuma pu a police ne na report atum tho asoi boka he mai ba ka rio pili tho sei chu klapa ombe dang te po in thudik ani thole Alexin rio pili kot ase sak thote po an lo sei boka atopa chuan Alex chu midang ko thlak le thudik lo police ne na report a pu in charge an sem sakta ani amai ro chu mini atanga ni som pakhat nuwa Alex chuan 911 chu call in bedroom atanga a chwa nuwa rio pilia chuata ani khosilawa om a hmu thuwa wasoya he wang hian police chu rio pili ina chuan cholkar ni po aliam ma a kalnon le in heta Alexin police ne na asoidan chuan rio pili chu amani di atang khan arui reng thole zute damdoi te ati reng thu de soin ni khosilawa hetia amu ta ka chuan 911 chu kolta ani thua soi boka hemi nu hian rio pili case chu chuini in chuta chuan ti pal thil thuwa heroin overdose awanga boral ta nia soi ani a he wang hian rio pili case chu anti top chui tamaya amai ro chu achung te le ama lo en kol thin tu chuan rio pilian drugs ati ngai lo thole drugs ti chu adu lo hle thu an soi vele tlat maya chumi awang chuan din rio pili thina chu jury ten an chuinon le na a Alex Tickelmeni chu case pali ortir ni in chuta chuan mi pahni thana po atela chumai ba ka Alex chu athil ti ti a shemna hmu theinan Canada atangin USA thonle chu authority te chuan an tumna sa hle a ma se he video kan siam lai mek po hian Alex chu ala zalen hle thung chumai ni lavin Alexi an charge na le a case an kalpui zel dan hi mi pui hne na pholan ani to lawa ma se Alex case sung changa Fulton County DA officer Freedom of Information Act manga zona siamin engtin nge an kalpui zel an sha thinan zona an zota a amai ro chu he video an siam lai thleng hian chana an la dong lo ani hekba ka hian he case local pui zel ni ma se US le Canada in tol thana chungchanga an mi shem dan hi ain ang lo hle a Georgia anti dana chuan tol thana hi chuan tol thatu hi anti hlumbe tlang pui thina amai ro chu Canada ero hi chuan kumsang kha chakwa sumkwa pariata tangkhan thi tura in shemna dan death penalty hi ti top aloni to a chuwan chuan Canadian citizen ni lai chu thi tura shemna pek chu a theilo tluk aloni a tin kumsang ni pakhata US le bansin kara case omatang khan Canadian Supreme Court chuan Canadian mi le sa de chu mimal anga ramdanga thi tura shemna dan death penalty an nei thian lo na dan siamin an case ramdanga an khoide chu thi tura shemna pek thei ani lawa chuwan chuan Alex chu forest sa case awanga atan zoa US citizen ani na an hli nuwa Canada a an thon le nu khan din rio pilia thu boya chuan a him pha ta zok hlo ta ani chu ti chuan Alex Tickelmeni chu Google Executive Forest Health Sathina awanga atan hun chungte tang zo to in tuna hian nun thatak amang chhome ka nate thokin drugs po ati to ngai lo thu te soin ngai zong mangai tak ani thu te po asai boka chuti lai chuan din rio pili case chungchang chuina po alakal ve bek bek zel boka NBC News in July ni somni kumsang ni sompalia mi parok Alex Shichiang to te an kopna an soidan chuan Alex chu mi sensitive takle swang to nanga ve takani a anat na te chhok tora siksa le roi hlolama atlantak thu an soya
heti lai mekin Georgia County lam eroin electrical mini chu mi pahnih Dianrio Pili le Forest Sate heroin awanga an thina khan an mi rin hlelber alani reng thu an sei thung electrical mini chu authority te le media te soyanga tol thatu chu ani theite rengem nge Dianrio Pili le Forest Sate heroin odi awanga an boral na kha an zo tok ai tam drugs an ti ngong wanga ti pal thil thuwa thleng ni zo ma se wanwai thlak takin chu zo na chhana chu ala cheng lo hle a Alex khesa hian zona an nga hle lain a chhana ero chu hriat tur atlem hle si ani hi